A awm min hneh em em leh i tunlai kan kohhran ina kan duh a kan ngaihthlak tho thin hi i committee na te pawh hian ka sawi tawh a ni. I mahni ah pawh ka sawi tawh nghe nghe a, vawiin ah hian ka sawi loh hi chuanin kan zaikhawm emaw program kan hman hrim hrim hian i ka rilru ah hian a awm leh tut tut thin a, chu chu han tih lan ve lawk ka duh a. Ka khualzinna ram khawvel hringmi ka chan chhung hian Hun rei lo te atan mai a ni. Hun danglam tawh ngai lohna khawpui thar chang tura inbuatsaihna mai a ni ti lai te hian ka thinlung hi a hneh em em thar mai a. Kumin chu i Krismas leh kum thar kan han hmang a, hna lai te khan a zaikhawmna hmunah khanin i kan sawi dawn a mawni kan ti deuh a, mahse i han dinchhuah hi a lo har em em mai, fak awm ka tia thinlung rilru a awm i han dinchhuah pui thin te hi. Kei hi din hi harsa ka ti a, ka thinlungah hian engkim mai hi hun rei lo te tan mai a ni tih hi a lang lian em em mai a ni. I kan hun reng reng mai hi hun kan hman reng reng te engkim mai hi kan nihna te a mihring kan nih chhung hi hun rei lo te tan mai a ni tih hi a chiangin ka hria a. Tichuan hei kan vang lai ni te, kan that lai ni te pawh hi hun rei lo te tan mai a ni. A tia la siam thu ni china kan sawi tak ang khan i khawpui thar chang tura kan inbuatsaihna atana Lalpana hun min pek a ni tih hi khawi ah hian hre thar ila ka duh em em mai a. I tunah pawh hun kan hmang mek a, naktuk pawh tamte kan awm chuan kan hmang leh dawn. Engtin nge kan hun kan hman ang kan hre lo amarawh chu khawpui thar chang tur kan inbuatsaihna atana Lalpana hun min pek a ni tih hre reng ang u tih kha Kumin kum tharah hian kan thinlungah vawng thar ila tha in ka hria a, kan hun hman mek te a darkar tina hun kan hman te hi Lalpa ngen kan thlenna tur khawpui thar min buatsaih chang tura kan inbuatsaihna tur atana Lalpan hun min pek a ni tih hre lo hian kan hun hi kan hmang liam mai mai a, hun hi a lo ral chak khawp mai ka ti a, hei hunpui te kan hmang a. Christmas te kan han hmang a, a liam leh a, kum thar kan han thlir leh a, a lo liam leh nghal a, chawimawina hun pawh vawi hnih kan hmang liam leh tawh. Thil reng reng hi a va han rei lo em tih hi ka ngaihtuah a, kan dam chhung ni te, kan that lai ni te, kan vang lai ni te, kan hausak lai, kan hmel that lai a engkim mai hi a rei lo ka ti, engkim mai hi a rei lo in ka hria a, chuvang chuan Lalpan khawpui thar min buatsaih chang tura Kan inbuatsaihna hun atana min pek hi i hmang thiam ang u khai tih hi i vawiini ah hian kum thar thuchah ah khan ka thinlungah a awm ve tlat mai a ni. Hun kan nei tlem lo mai thei, then te chuan kan nei tlem tawh lo mai thei, a naktuk pawhin hei lo then dawn kan hre lo mahse darkar tin maia kan hun hman te, minute tin maia kan hun hman te hi Lalpa hnen thlenpui tlak a ni em tih ngaihtuah chung hian thinlung thar kan put hi pawimawhin ka hria a, Vawkla siamtu ni chuna ka rawn sawi tak ang khan ka khualzinna ram khawvel hringmi ka chan chhung hi hun rei lo te atan mai a ni. Hun danglam tawh ngai lohna kha puihmawi chang tura inbuatsaihna mai a ni a ti a ni. Chuvang chuan chumi chang tura inbuatsaih mek te chuan Vawiini ah hian kan hun hman kum 2024 hi Lalpa hnen thleng tura kan inbuatsaihna hun lo ni sela, tun hun mai pawh hi Lalpa hnen kan thlenna tur khawpui mawi chang tur kan inbuatsaihna hun a ni te tih hre ranin vawiini ah hian hun i hmang ila, a te ber atang hian a lian ber thleng hian Lalpa hnen thleng tura inbuatsaihna hun Lalpan min pek chhungah hian Lalpa hnen thleng ngei tur hian A kan darkar tin minute tin kan hun hman hi Lalpa hriatpui tlak a ni em? Lalpa min hmu a, min hria a tih ngaihtuah chung hian hun i hmang a ka ti kha ka thinlung a khat liam ve em a hun tawh chep tak karah kan rawn sawi ve a ni e. Lalpan kan za tan a min sawm rawh se. Amen. Ka thin.